kan hmu angin hei hi artui tester ani a tun chol ni lo thleng tur khi ko ranin sum tuak nan ti in thlai thar kut voi ni na habuat saya lo lama te thlai om vak to lova chu wang chuan thlai thar kher lo mani kut them them na tanga kan nei thai ang chi te le thil chi sang sang ka tiang kha sum chang thei to phot kha chu tho turin ko sang hiam mi pui te nge na hei chan chu sa light and sound sub committee te na sound system an leina bat engmaw zat la om hno kha na tur atan ti ani a hei hi karon tho ve don ani hei artui tester ani a hei ma kut chuak ve ti mayang pat sang sang man sang sang te ka la khoma thiang karon siam chuak ve a chuan hei hian pencil battery pathum hmanga battery lo down deuh poina kil nei hona chunga khun osam te thlak mai thei ani hei hi thanem nga in kau hran sum tur ani ti hria in min lo chan sak turin ka han ngen cheu ani atangkai na hei karon post du kher chan chu tangkai na hrelo ta chuan en ngot chuan a hau ang reng viu mai a chu wang chuan atangkai na te kan lo hriat lok na tan ti in karon post ani hei hi dor nei te le artui tam tham deuh lei te tang khan a chia le tha thlan zung zung na khan osam em a tin artui lo lei khol da na rei deuh to siam dona a chia le tha an te zung zung nan te pawh khan atangkai em a gas tuk bula te da mai thai ani a battery thlak zung zung tur thlak zun zut ngai lo turin hisab deuh ani a pencil battery pawh pathum ngot amang ka ti to kha man zut na om lo wang hian a battery pawh hi lo hle tura chuan ka ngai ani ti mai te hi ni zang khai te ol sam te ni a man pawh tiang gas tuk bula te da mai tur ani a man dona hian hei hi on le hran pa pawh ngai to chuang lo artui tia zuk da a na lo te tianem khan eng mai ni ti khain artui kha chia nge tha ti kha ol sam takin hriat zung zung thei ni hei hi thanghem ngai takin kau hran sum tur ani ti hria in lo chang don ania ti kha mi puite kau hran mi puite kan ngen cheu ni